Namaru sensei chu lo langin utok lian tak hi lo samon chuka zirlai te chon puan lo te mangmai sino sensei po chon ko be me win summoning jutsu mangchu ro puya ti thu lo soi ve bo achan po tha tho ka ge tu pa ni meo hekle Namaru hi ninja fing lai li bulai sinan chuan em ani he utok samon chua hi apning chu kamagoro ani summoning jutsu hi Boruto te ko vela ninjutsu pakatania summoning animal te hi species chi sang anoma summoning user ni torfian summoning animal tenen contract sign masak phat angaya amero chu timata sign puimo the anni lo summoning animal tenen ingem siam phat angaya chutiang an ti thei ni chuan thian chale rin om tak an ni thina ni kamagoro chu atana omren thu kono hamaru chu lo fila kono hamaru po chu lon thu lo sim je go sino sensei chu namal te te azona zo theina hun tha ni thu no pang te chu lo shil he cheno pang ho chuan zona zo ta lo chuan surkan vom dan zir tir tu te chuan an lo ti a theni no to graph ten lo dil kono hamaru sensei chuan zona chi zo tur chuan lo ti chuta borto chuan an fak der na chekha mai tho tak vak du su iti tur ka ti mai ro big brother kono hamaru hanti kono hamaru sensei chuan ayu te za deu tur chuan lo ti big brother ti lovin helai huna tal chuan sensei ti in ko wang che lo tia sensei ti hi Japanese tonga zirkir tu ti na ni boruto la chuan sensei ti ko chuwa tum lo me ve me cheno pang ho chuan sensei la ka chalklai ta kom lo tur chuan boruto chuan ti boruto la chuan thilam hriat sial thu hima lo phana samai chuta boruto chu ran phei thu tin scroll chu a thu sak thut mai summoning jutsu chu man nga la tum ma se ho cham chiang hle a chan chu summoning animal te ne contract sign ha sak khot angai thu kan soi to kha charada chuan mo la lo tingang mai ka soi mai chu contract an sign hian an thisenin an sign han thin ani kono hamaru sensei chuan summoning animal te contract an sign pui to te chu an khu vela tangin pui huna po eng huna po an summon chua thei thu azir lai te chu lo shrila sino sensei chuan ishit chiangin boruto hanti boruto chuan kamhing ka zian nan chuan putok ka summon chuak ve thei lon ti nam ya lo ti imagine chuan hila fa thiam lo fo lo ti sino sensei chuan zirtran nang ninja tool summon an kan zian phatang lo ti ya amero chu an phur te chiam lo ni na la ngay chau chuan utok chuan ti deu thu an lo soi kono hamaru chuan reptile te chia chu summoning animals an lo thu lo fin hloma lot phatin zonga nei thu le lot 16 ui anei thu te chu asir lai te chu lo fila kadai chuan an nu in visual nei thu lo soi then katin an summoning animal du zong te chu an lo soi hoa iwa be chuan summoning animal te chu ram khoi an i lo thu lo soi an lan dan chu a pui model lo thu lo shil hloma imagine po chuan an hela chemai thei chu tiang bukin an chak phian thei bok lo ti boruto chuan rule he khul ka ti a chak mel bok sia lo ti denki po chuan ke chu scorpion ka duwe rockly in ke chu gorilla power nei skadai po chuan spider du thu lo soi ve bok kan tet laia superhero kan du zo kan soi lai te ka ka het chuak rum mai mai cheu la chuan mi ta ho chu no pang chi an no ti he boruto chuan summoning animal te chaklo chu chu tiang ai ha lo thu lo hia cho chuan an kum rol puya chuan mai cheu te chu an stylish in an cool thei hle thu lo soi imagine chuan deu so takin nang chung piu nu isoi angin midang a in stylish in ikula ni mai thei lo ti kum cho bok chuan ka thau du ni mai thei ma se ka chet dan zong te hi a stylish in a cool te re nen lo ti le tuta sino sensei chuan ninja tool summon dan zir tran tur chuan a lo ti ma se thu soi chu she o mang pon an nang lo ram salian tak kan la summon do nia ti te chuan an lo in soi phur le to sarada chuan thil at khlak tak ti lo tur chuan a lo ti boinan khlem jin em awang le an boina siama chuan an hulu zel awangin lom vak lo ni boruto chuan eng thil at khlak ma kan ti lo ngei duwa lo ti chuta sarada chuan tin haya eng tiklai pon boina in siam
chu wang chuan kan class po hi boina siam chim ho om khom na tin mi ten min soi pha hi lo tia no jin chuan adik rengem ti chuan sikadai chu zo sikadai chuan ka hria dan chuan ani khat nia okage great stone face atichia chuan training hall a khan kham tiang thil kha thleng le khania kan class hi alang sar pha ta ni lo ti me chho chuan surpen target in ti chiat ta kha in theng hil ta mi an lo ti chuan mun an ti fai la ya ti fai pui lo wa an in fiam thino wang chuan an lung oi lo na samai ino jin chuan me chho hi innocent mel duin inoma mi reli ching si thil tru lo wa in hum in khoral ve tho alo ti chuta cho cho chuan keinin kan soi le in thil soi te chu in person lu tuk alo ti me chho la chu anin thurual mang mai an luam lo budu ngat ngat mai sikadai la chuan thil pakhat soi la thil danga in pakai zel mai me chho tak hi kanin zong takin ni lo ti le to sarada chu lo tong chuakin ingpo ni se no pang chiang khan thil ti suang che wa lo ti burto chuan nge kan no pang chian na ti chuan han pan nai sarada chuan kha tak kha lo ino pang chian na lo ti chuta khon hamaro sensei chuan lo khap fata anni ho chu class a inom ti hrengreng ro lo ti anin ngei lo lutuk chu ha khla khati ve khop mai office chu lo langin sino sensei le khon hamaro sensei te chuan an zirlai te chumchang chuan lo soi sino sensei chuan tu ne ra no pang te chuan ninja ni an phur thu lo soya khon hamaro chuan in generation a kha chuan in elle in ti siak reng reng in oma Sasuke te Sakura te Shikamaru le Lord Seven te khan in hom that na tur in kalsan thina om ka in bu ngai lowa chu in tumru na chuan a siam pui kling che uani ati luama Boruto te chuan lo lang sikadai chuan Boruto sarada kha ino pan lai thian ani en ti chuan a zota Boruto chuan ama tang dei to khan kan mu le pa te thian an lo ni to a chu zong chu ni e chutianga thian ni na theleng thel ma om lo hello ti sikadai chuan chutianga in lai chi na chu van ni nom don ve hello ti Boruto chuan mai to thui du vak su ti te thili te mu ti pa chuan changdor chuan pana Boruto le sarada chuan yaki suma pan an lo lam rual dor nga pu chuan pakhat chia om to thu lo fil Boruto chuan sarada ne na yaki suma pan hi kalezia ti hria ti ro lo ti sarada chuan ka hria lo arin poi namzia khamole alo ti Boruto la chuan hamburger ti lo wa chuan yaki suma ban hi katui ti berani ti chuan chan ngei chu atum ru le sarada to chuan tuya ti ve tho thu soin chang lo bing ni chu adu lo le Boruto chuan dor hak tu ne na chuan ngatinge voi ni hi aban zo mai lem ve an ti inojin po chuan chu chia atam le thin sia lo ti ve bo dor hak tu chuan hi drama ne mai pakhathia lo kala le zo vek ta lo mole lo ti chuta cho chu yaki subaban pum chung chuan alo lam le zo tu chu hria ta le inojin chuan sen ve tu chuan alo ti cho la chuan kai tur tua dai dong le nen ti chuan alo phal lo na sa chuta sarada chuan alo la khal Boruto chu sangang mai sarada la chuan gentleman ni chuan ladies te chu weekend zo turani alo ti Boruto la chuan ladies ni chuan kakian e nom che alo ti sarada thin chu tirim tok le angai te in baichia le mi pa te chu anin ngei the miu lo sumire chu class representative ani nangin a hau thong le iwa be mai da na lo ni lo sing fel lo lo ila boruak chu sia do karing ani lom ni Boruto lo ti boruak chu a tram thonat ngat le in sual tur chuan anin ring talang mai le Sino sensei chu lo lang putin anni chu lo dam academy khata zirlai te chu in sual khapla tani thu lo soi amai ro chu klom du lo na hian sino bi te cher pui kling thin class bana pe dil ground ko bo se kam chingui alo ti zom jata
zirlai no pang te chuan an rin lo de wa chu tianga soi tamai chu makan lo ti hle plus ban ho chuan in betil tur chuan an lo in ring to le sino sensei chuan rur chu lo puang in building chief of flek la thei ma saber chu chaka puan tur an ni achak lo zok te chu achak zok te thu anga om tur ani betil chuan tran ta iwa be chuan manual siamin alo dang ding apol te chu alu tir ngal vata iwa be iwino boina khem thin ko hani na dik tak tu le lulu takani na chu kan huta chuta cho po chuan aku chu expansion jut su hangin alo tirian manual chuan nek ko doka iwa be chu nek fuin aleng pheilopa cho kimichi hian fun fashion te chiam lo ma se ability thataka nei te kan hu chuta phei cherwal ho tlang ngun mek chu sikadai chuan sado paralysis jutsu mang chuan alo chel ding sikadai na ra hi sado jutsu user ni in he ability hi apa ina class khona ni academy chu thok le khata lo pok dur mai sino sensei chuan school ground puma chuan thangan kam thu alo fil fachan ko he an thil tia hian andil ruan pek theina na ti ni Borto te chen ho chuan thang chuan pal pok phei pok lai sino sensei na thanga kam chu at thla kan lo ti hlong le achan chu school chu chemai do nan thiat wang ani atam jok te chu anin hun dok to ni om tak ani ani chia chu ni ka ti ma chuan om chun ni na la chuta surken chuan an lo vom metalli chuan el sam takin alo man metalli hian a skills chu bang chuak thiam hle amero chu chaklo na laya nei ve klat nervous renga kan ti thayang chu tarada uchiha surkan jutsuwa chuan athiang ber polani uchiha thisen akai myo hekle boruto te chuan in chung chu an thling chuin amaero chu kongkhar chu electronic lock chok thar ber manga thuamani wanei thla takin denki chuan a laptop mang chuan system chu a hep thei ho mai boruto chuan puya lo ti le lu tamai lo chuan sikadai chuan thil tum dang a lo nei mai cherwal ho chu lo langin an malom tong chuan lo in khar thut mai sino sensei tangkam ni ong takani mai chero chu an mang ang ro le chuti lai chu ni no jin chuan a supervise chu lo chuan sia di taka utok chuan lau lai an phok bur ver skadai plan ba kaloli no jin chuan chutia sikadai ki nam piama en ko lom vak lo chuta bur to chuan laptop tangin fire sprinkle chu lo on no jin utok chu king mai ania bangin atuiral ta vet mai ta an plan dang chuti len tum ma se cho le pol de chuan an lo dang cho te ko chuan lo tum lo mel le chutia an intender chu an rin lo thim dai ni awangin an hrila hei hle chuta na taka charge tum ni om tak chuan an han tlan phei ma se an rin lo deuin han tlan pel ta dei mai den ki ero chu tlan chiat na chang felo win a ding khom renga nuron veina wang chuan an tlan chiat san ninja tool preparation room ma chuan boruto te chuan biu boruto chun chakna cha san nei to fu lo soi a hian te thi tura kal san cho thailo fu soi bo sikadai chuan tu man thi don hle ne ma lo ti an mang am chu ti da tura nin zo roi mai sikadai chuan building an chua chum chuan mai chia ho chu an ne thei don lo thu soi on lama tanga building chim chua chuan tung don ani amai ro chu den ti tel lo chuan ton lama tangin kan hong thei lo wang sikadai chuan lo ti no jin chu a supervise scroll aman thei lo chu zo ta no jin chu a theirin lo thurin lo cha chuta sikadai bok chuan no jin nen tuk tara kan tanga chu ti lai chuan
in chung chua chung lo tum do nia chu ti bor to ko chuan a chunga rin na khat to chuan a lo ti ve bo ino jin chuan in chung thleng thei bo ni se in tin nge be chia ho chu na be thiang ti chuan a lo zo ta bor to sa do chuan a dai kharangen ti chu zo bor to chuan chu tiang ani chuan summoning jut chu man a ril ru preparation room a chuan a man thei to scroll a om a be se ni chukadai chuan an level ngai to in an samon thei chu ring chia lo bor to chuan trai we shim shum chu aro u tok te tak te po samonila me chu lo akling em mang bor to chuan lo ti an plan am chuan kalan tum ta me chu po chuan kong khar chu chu che kan lo tum ngar chu ti lai chuan bor to chuan asa do pon te mang chuan in chung lama in bor chho sumi re chuan lo huin chu vele sikadai te chuan smoke mangin an lo chai buai strada te chuan e bar bom hang chuan kong khar chuan ti che phe bor to chu an nang chi in cho chuan flek lak tumin in chung alon chu vele bor to chuan summoning jut chu mang tum zet chu a summon thei klat an bul vel chu eng chuak in bor to po chu lom rin ru le ru lam tak chu lo chuak in cho chu a bei nga in chu ma tang chuan akla don ta mai bor to chuan an man manin a thian te chuan an lo chel ve bo chuta churam sa chuan ron be tum khona maru sen sei chu lo thleng manin raseng kan chuan a lo da tha oro ka dai no chuan an thla muang hoi mai an chau hel le cho chuan a real tram thu lo soi chu ti lai chuan sikadai chuan flek om na lo zo sumi re chuan flek chu lo keng renga asin chu in klakin bor to te chuan ru lian ta kan samom te chuan lo soi sarada te po chu ron thleng phe in bor to chuan cho chu lo thono ma om ti ro wang chuan mai damalo ti la cho chuan summoning jut chu kapan hi lo thu lo thil ve bo sarada chuan an chakna chuan soi sel turan nei em ti chuan a zota bor to chuan an sui ang apiang mai thlatur chuan anin pe thu lo soi ve bo login ko chuan lu thlan turan nei lo thu lo soi chikadai ko chuan a lo nin mel le anin lo do chuan an nam thon sakawangin cho chuan lom thu lo fil lo shem na po an pum pel mel le bor to chuan me chho chu kan chak le thu lo fil kar class ho hi kan level po sang le ni tiro ti chuna sota sino sensei chuan boruto soi kha dik chia ni tuna chuan yaki soba ban sam chia in lo ni to ang yaki soba le ban sauma an pani chuan an tui ve ve a an pani belbomin an tui le zualani halo ti Kangamaru sensei chuan force in zong chuan opponent chak jok te po in bei thiang halo ti boruto chuan ngating e tir tang khan pisoi mai lo khet thiam har e mai lo ti inojin po chuan sino sensei film taka tong ituma ma sei tong boy vek halo ti nau pang dang ho chuan an lo lui na samai cho chu Pari lalong tram le to boruto chuan humbal go tharlan po chua don thu sein ei puya chuan alo so an ni po chuan an long hial thon lo sino sensei chuan chumi ma chuan anti fai ma sak phot angai thu alo fil a soi lai mek chuan school chu lo chim ta vek mai chuta khona amaru sensei chuan eng mo chen chu pol lama class kan kalamai he la lo ti amai ro chu zongai chuan aril lu tu chu boruto khan summoning nan chakra khang zo zai kha tin nge nei thei ti chuan ni chuti lai chuan ral khat atagin tui mo hian alo thlir nga